Ukraine indona boruak apale riautoa indopui pathumna chok chuak theidin munate anding chhole trandeu reuto isoiteang ningani khan Russia Defense Ministry chuan Ukrainian missile ka phlathei chi mangin anram aron beya Bryansk bial anbitum ninan soya heng missile te hi US le UK siam te neya Ukraine lam hian ballistic missile paruk ankap chuak tian soi ve bokane Russia chuan an missile ka chuate hi air defense system chuan alokap thladeu veka sipai omna mun te anron bitumin mun pakhata chuan kangme chuaka mase thel mi nga leneya missile thren khat chuan karachefa silaimu anche kholna anbitum nia soyane Ukrainian President Zelensky chuan ballistic missile manga Russia va beitur hian US le khothlang ram ten an pompui tia soi chiang thadu lawa tual chher missile ka phlathei tak tak kanin chop ve thowe tina soya Russia lamin America siam ka chuani thu hi an puang thunga tun hi Ukraine indona ballistic missile an man voi khatna ani nge ballistic missile manani hi Russia chuan athin rimpui ngang mai indopui pathumna sawiri khat theiturian hetianga missile ka phlachi manga beina ato hnuwa hian nuclear thuam chelek theiturin ma alangala anrama missile ron thlok lutin nuclear thuam apai telani chuan achhuwa ve ngal don tinatlukaneya anram din mun ader thonga riat chuan achhuwa masatu ani theidon bok tinani chu ningani khan Russian Foreign Minister Sergei Lavrov chuan America siam missile ATA CMS anti mai manani chuan khothlang ramten boina hi tipun lun andu hle tilan tir tu ani thu asoi chuaka heng missile changkang takhi America pompuina le apuina tel lo chuan Ukraine hian akap chuak don lo tin he beina hian US a enroll ti hi anpom danane nizan khan Russia President Vladimir Putin chuan boina punlun chungchang hi asoi chuaka US ma telanga yani chuan Russia in timna nei vak ton lo tiang ti tin soya Putin athu soi ma hian Russia chuan missilin Ukraine beive boka tam tak chuan intercontinental ballistic missile ninan soya Russia hian ralthuam hlau omberpo olsamte in achua thei reng tialantira a missile hian nuclear ralthuam hlangsela atok dere ante mase Vladimir Putin chuan tuntruma an missile chuwa hi an missile thar intermediate range ballistic missile ani thute khothlang ramten ave natur an nei lo thute asoi chuaka an missile thlo chuwa hi video in lo la fuwa thren khat soidanin alandana chuan second khata kilometer li vela chaka thlok theiania hetiang missile thlok chakchi hi chu dan ngaina omlove anti Putin chuan kan mun mate minron beisak chuan changle turin dikna kan neya kanral thuamte kan mangang ateya tuna anral thuam chua hi nuclear ral thuam phur thei hanewangin expert lam chuan Ukraine le khothlang ramte vauna le room thaina chi khat ni turan ngaya Russia point azeb vaklo Ukraine kanram bial buaina tipun lun tu chu khothlang ramte neya khovel pum buaina achuak tame kani hi US missile te lo chang le turin keni point missile thar kanin chop ve thowania ateya athu soi mangle Russia che dan hian buaina atiziom lem lo hle an missile chuwa hi oresing nin Putin chuan soya Ukraine kanata na an man hi en china chi khat ani thule a hlotlin thu asoitel boka
Hebaka hian America missile manga anram beina chanlet nani ti chiang takin atar lang bokane. Kumsan hi somni pahnia tanga intran Ukraine boina hian khothang ram te chuan Ukraine hi ral thuam le dang mangin anpuina sa hlea. Russia chuan hei hi a hil hle ani kha. Russia le khothang ram te hi direct takin kum ni chungvel chu anin machon chi alawa. Mase tuna missile ka phlachi manani dana hian direct taka indo an naile zual sauniin expert te chuan an ngayane. Ukrainian President Zelensky chuan indona hi Putin a cho chua ania kan cho chua ni haulo he indona hi hunrei tak kalzel se ti hi adu dana ni atia tuna missile manga Ukraine beina chu Russia in remna dulo tilan tirna ni thu asoitel boka Russia ro chuan ral thuam tha mangin minron be ngam ni aya thra kan muti rangcheu atina anide berzok tuna intermediate range missile a mangkher hi Russia chuan aral thuam chekina aral thuam a thattok tilan tiratum ve hrim hrim nina langa apma a aral thuam man thrin te mangin Ukraine anbitum dulai chu aban pha ko veka a airal thuam hlo omjok po kanlanga nia atina ani deuh ber Ukraine hi Soviet Union an omlai khan an nuclear ral thuam in pui ani thrina kumsang khazakwa somkwa pakhata independence anei nuwa heng ral thuam hlo om buai puina hi anchol san to chuwangin Ukraine hian ballistic missile lang chi van sang zo ka thlok chi le thlok rang chi te hankap thlaturin inven ral thuam an nei lawa an radar 10 aman thei bok hek lawa khothlang ram te puina tho an mamo le don ani US chuan Ukraine inven na thom thatur hian ral thua menge mozat athon le to thua soya boina tipun lun tuwa Russia pu zui boka amero chu Putin chuan he boina hi amuan nomzonga chinfel kan du ber tina soya chuti rualin boruak dang aron thlengani chuan machon turin kanin peya kan chhang let zel bokang atia USian Ukraine chu ral thuam hlo omjok mang turin phalna pe nina chuatel bokane US lamero chuan Russia hian Ukraine ramlu aturin North Korea sipai thlengina soma hebak baka buaina ti punlun dan hi a om chuang lawa US le Ukraine ten buaina hi anti punlun love tina soive thungane tuna Russia in ballistic missile man hian Ukraine engtiangana sa in nge chiatna thlen puanzarani lawa Russia hian anral thuam chher na te abitum nia hriatane khothlang ramte hian Putin hian chutiang em thlen angam lowang antini chuan anti suallet de rangtiin Serbia president chuan asoi ve mek boka Russia president hi in namnulani vai chuan in chiatna athlen nge yang atia Ukraine boina hian tun naya muanom lam apan launa sa hle tina ni chu